Nungcha humhalh hi kan soi jing viau maya minol puipo hian in kan hre thokhat to viau in langa ama ro chu enga tinge nungcha humhalh hi kan hriat tam ang ai hianin kan ngai sakdana hi aril lo riau le ti te zona awmlo theilowa apoi mo zwal nia ka hriat point ni khatle khan tar lan tha in ka hria khuarel in buk tok kan ti hi apoi mo maya pathianin mihringte min siam dana hian Ramngaw le Nungchate tellovin kan damkhawchhuahna hi khowela hian pathianin a design tel mia lo ani Genesis kan keu chuan thil siam te pathianin a siam chhodan te le mihringte a siam dan te chiang takin kan hmu veka in buk tok hi apoi mo mai ni i Bangladesh rama te thokhat lain an chung u le uchang te sarkarin sumdon na na manga aswat vak maya ashal vak mai ni tam tak mai an tiluma chumena hrin chuwa chu thosi lo puang na sa ta maya kha atha let na turin thosi lo te an han chalut vak vaka chu ta chuan an sarkar hausak na khana tlin talovani pathianin a in balance tura min lo pek lok sa Nungchate humhalh na chang an hriat lo wanga an sum sen zong zai le natna malaria le natna tam tak an tur te kha arap thlak maya khang chung u le utok te tha le sum don na kha an ti top zui ta kha ania chu wang chon ke ni ya po chu kan din mun ania tu na hian a in balance hi kan chok boi chhotan me kan ni ti kan hria ta tha in ka hria ani kummaya te kan thlir chuan Brazil rama an Ramngaw lungs of the earth anti khovelina achua pa kan nei Amazon Ramngaw te akang vak maya anu loka Australia rama Ramngaw akang le ta hei kumina po USA te Ramngaw kan akan thu te news akan mu chho ta cham chi ania Mizoram angai po kumtin yan Ramngaw hi kan ti kang zia mai ni hei tun kum ni thum te kan thlir le chuan natna khir pui doctor te pona a vaccine po an mu fu thei lo an zir chen fu le thei lo hi aron om chho ta nok maya swine flu kan ti te SARS kan ti te Ebola kan ti te le tu na he COVID-19 kan han ti ang chi te po hi khang ji nga mi kha an lo ni ta zel maya chu Ramngaw kan han ti chereu khan Nungchate le mihring te mindai dang tu Ramngaw kha alo om talova kan lo in nim nai zwal ta thina ni chuan an mania chen na mun nei lo wak vel le an taksa a stress na satak alo siam ate kha ale tam takin alo pungta a hei Mizoram a chuan khatiang ang Ramngaw natna khir boi thlak kan nei lo ani mai thei amaro chu kan system a hianin Nungchate atanga hri kan kai reng thei hi au me kan ni tu na hian entirnan TB kan ti te rabies kan ti te E. coli kan ti te le trypanosomiasis kan ti sleeping sickness te hepatitis E te anthrax kan ti thleng hian heng ramsa te asa kan atanga mihring ten kan kai chhon thei hi kan system a hian a om reng ani ti hi kan hria ta tha in ka hria a Ramngaw hal poi samia lovina sarmon nan han thlak dum mai te ergan puchuak taima deuh mai tu tin biak ina tongtrai tura an kal reng mai mu hian ngai tuar ti thui thin ka tia pathian thil siam pathianin kan damkhawchhuahna hi Nungchate le Ramngaw te tel lo chuan a hisap tel lovani ti ngai tu mia lova le lama pathian chibai kan bu ka le lama Ramngaw kan ngai saksi chuan Nungchate kan ngai saksi chuan kan ma ba ka hi athim hle ani ti hi kan soidu chu ania chumi konga chuan mi puite kan thang hara Ramngaw in balance nei tur chuan kan poimo vekani ti hi kan hriat a poimo hle in ka hria Nungchate hi kan nom kan ma ka kan ti hlum mei tura pathianin asiam ani lova pile pu te huna an damkhawchhuahna an beina pasal thate chu no pui dom tir thin an ni a tunlai huna silai le man ro dang manga Nungchate pel thin te chu mani chobel voke tu te an ni ti thang thar te an thriat to awangin mi pa ngai tan silai put vu amoi to lo kan thalai te hian cameraman to tak nei kher lo mai la smartphone in camera a ken tel kha mang tangkai la Nungchate hi ti chereu zong atran lalovin hlim taka an dam lai ni an chen lai te hi thalak sakila in ti hlim na piala ma hun ol ma kha na thatak ani ba ka nang le chung te thang thar lo zel tur te tan khovel isiam sak theina bul alo ni don ani Nungcha le Ramngaw te humhalh hi kan ti tur ani a nangpon iti ve nge ka be sei Ramngaw le Nungchate tellovin mihring te tan damkhawchhuahna a awmlo wa
chu wang chuanin Nungcha le Ramngaw te kan humhalh mani theina zona theitop chua tran kan lak deuh deuh hi apoimo em em ani ti i khe thar leng u